Awle thlirtu duh tak te helai kan awmna hmun hi Sairang atanga Khamrang kawng chhak khita han chho a tunnel rel kawng lei an verh hmasa ber a ni. Helai thawk ten an sawi danin kem hnih a tling lo deuh e an tia hei tlan luh kan han tum a tlan chhuah vel kan han tum a ni min lo thlir sak a turin ka han sawm hmasa cheu a ni e. Aw hei tiang ka fanu te nen hian puk ah hian kan lut ve dawn a ah huai ah ka ngam hmang a tia kan lut dawn a ni puk hi kem hnih leh tih vel a nia a tluang takin kan tlan chhuak thei em ang chu maw hei ah puk bang hma ah hian vai pathian ni awm tak te lo inziak a kan han lut dawn a ni min lo thlir sak ru aw awle. Aw hei sawi ang khan kan han tlan lut tan a e a thim nghal khup mai a ka fanu hian a hlau deuh hlek a i hlau em ka tia a ring vak lo chuan hlau tho a tia kan han tlan ngar ngar dawn a ni e khai a thim phei mup mup mai a hei kan hmuh ang hian. Aw kan hmuh ang hian zawi te te tlanna chi ni lo a chak tak tak a tlan pur pur a ngai a chutih rualin hei ah sirah hian lung bang hi kan su thuai ang a tikhan ah kan motor ke te chhianga chhungah hian kan tang ang a tih te pawh a hlawm khawp mai a chung lam khimi tunnel chung lam te khi a lang chiang lo a duh angin a liam zut zut mai a tunah hian a kemah sawmriat. A speed hi 80 70 hisap vel ang kan tlan ni rel kawng mar tha tak kha nia kan tlan ngar ngar mai ni he khai a nuam viau na a tih than a awm loh hmel khawp mai a naupang kan hruai bawk sia tih than a awm loh hmel khawp mai hei. Ri phei fur fur mai a tunah hian ah a hla riau in a hriat mai a boruak lo en hun a nghahhlelawm khawp mai aw kan sawi tawh angin helai hi rel kawng rawn lut tuna ah kan buai mup pui mup mup mai tunnel lei an verh chhungah kan tlan mek a ni sawi angin kan hma te sawn lung te lo tla ta se lei te lo tla ta se kan hnung lamah lo tla bawk ta se. Tu khaw kha hriat lo kan tang ang tih te pawh hlawm khatiang te kha ah kan han ngaihtuah chhuak rum rum a mahse khatiang kha chu a thleng lo tur a ngai la aw sawi ang hian ah a thui ang reng khawp mai eng a lo awm dawn teh maw tiin mit kan han len thin a eng re re hmuh a la har riau mai a. Aw kan tlan chak viau in tunah hian a ri phei fur fur mai a tunah hian motor headlight hi a hai a hai in kan dah a ni a chhan chu a chhun thui thei ang ber khan kan dah a headlight hmang khan kan tlan a ni aw a chhung hi sawi ang khan a khu em em a wiper te han hman zuk a ngai a darthlalang te kha paw lutuk a khu lutuk avang khan. A thui nek mai a sawi ang khan tih than a awm loh hmel riau mai puk chhung vel han luh hi chu amaherawh chu helai hnathawk railway tam tak hi chuan an ngam khawp mai a an tlan lut hmiah hmiah mai a. Aw tlan ngar ngar phawt mai ang aw han bag let leh dawnin a thui tawh ropui sia kan kalna hnu lam. He khai a rinain a thui daih mai a kan tlan lut laklawh tawh bawk sia. Aw saw lai sawn eng ang deuh a lo awm em maw ka tia. Aw saw eng deuh ru ru ang chu ka hmu deuh tlat mai a aw e ka hmu sual lo ve e khai e a thlamuan thlak thin a dam sawng sawng mai lo mawle saw lo eng ru ru mai a a thim tak atangin engah kan chhuak dawn a ni tunah hian. Aw kan chhuak phei tep tawh a ni tunah hian. E khai mit te a a vai rum rum mai dawn alawm mawle aw hei tunah hianin a tunnel hmasa ber an tih chu kan han pal chhuak ve ta ka fanu nen amaherawh chu kan haw lam hi helai hmunah bawk hian haw leh ngai a a huphurh awm khawp mai a sawi ang khan tih than a awm loh hmel riau mai a kan let leh dawn a ni helaiah bawk hian aw hei kan kalna ngaiah bawk kan han let leh a kawng dang awm hek lo le haw phei a ngai bawk sia umm a tih than a awm lo khawp mai a ai mithlawn an tih ang deuh mai khan kan tlan phei fur fur mai a sawi tawh angin ah puk loh ah hian haw phei ang han tih turin kawng a awm mai bawk si lo a a phur em em lo in let leh ngai a ni hmunah hian pui fur fur khawp mai hei. Aw sawi ang khan helaiah hianin helai pukah hian railway hnathawk te an tlan tlang fo a a intawh lawi te pawh a lo awm a helai chhungah hianin traffic khatiang duty an awm bawk si lo a intawh vaih chuanin ah bag thiam zawk zawk emaw la tlan thui lo zawk zawk kha bag emaw te a ngai thin a chuvang chuan a chhung a luh tawh hi chuan tlan nghek mai kha a ngai thin a a motor dang tawh hmain khatiang kha a ngai a ni aw kawng a thui riau in a hriat mai vawiin chu nger nger mai in a tlan hmiah hmiah phawt ang maw tunah hian speed sawmriat velin a kan tlan pawp pawp mai a ni eng re re hmuh. Hlana nghahhlelawm khawp mai tunah chuanin a lo eng re re rawh le tih kha puk ko tlang chhuah vat vat a nghahhlelawm thin a ni e. Sawi ang khan heng thu mai a kan hriat hi han luh chhuah a han tlan chhuah te hi kan duh ve thin a khatiang khan aw min lo en tute min lo subscriber tute mit tih tlai kan duh ve thin na avang te a nia hengah te hian min lo hrethiam ula kan video chhe te te. Awle saw lo eng ta e he khai thla muang leh huai huai ta mai ti hian ah kan va tlan lut a kan let leh a dam tein kan chhuak thleng dawn ta niin a lang e kan sawi ang khan tuna kan en mek hi kham rang lam hnaih sairang atanga kem sarih vel atanga lei verh tunnel an tih lei verh hmasa ber. Kem hnih dawn a sei a ni e an tia a chu chu hei ka fanu nen dam takin kan han lut chhuak ve hram a ni e a lawm ang khawp mai he khai tunah chuan a kan tum ber mai kan ti hlawhtling ta a nuam ve khawp mai aw hei tuna kan thlir leh mek hi chu sairang. Peng zero point peng tih mai ang sihhmui peng nen a inrina atanga kan va thlir hman kuma a vai nikum zawk emaw ni vai ho an thi teuh na rel kalkhang chim avanga an van duai teuh na kan va thlir na thin va lang duai mual pawngah khan kan awm a hei rel kawng chim ban bul velah te khan kan va ding vel a khi lam khi sihhmui kawng kha a ni. Hei tuna kan hmuh ang hian khalai mi van duai teuhna vel kalkhang chhia te kha chu a ngai ngai hian a la awm niin a lang a an la khawih chhunzawm lo niin a lang a ni. Aw khu lai kan hmuh te pawh khu a ngai ngaiin khu a kalkhang a chak te a la awm a a khi lai kan han focus bik lai vel khi rel kalkhang pial khalai vel an sawina. A chhiat tanna kha niin a lang a ni. Aw saw saw a kam leh lam sihhmui kawng motor an tlan zaih zaih na thin kha a ni sihhmui leh sairang peng ti mai ang hei khawl sang deuh te pawh kha a lo la awm a sawi ang khan kan haw pahin kan han pal vel a a ngai ngaiin a chhiat ngai ngai ang khan a lo la awm niin a lang a ni. Hna thar han chhun zawm a han dawh thar chhun zawm awm hmel kan la hmu lem lo a ni tuna kan thlir chinah hi chuanin aw hei sawi ang khan kan han hawi kual. Thawveng vela vawiin ni chu a kan vak vak mai kan tih kha a rel kawng ban a len zia te ah kan rawn dah a video dangah te khan a pui khawp mai. Aw thlir tu zawng zawng te inchungah kan lawm a a tin a phal tak a. Ah min lo subscribe tu te chungah lawmthu kan sawi bawk a, min lo thlir thin tu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi nawn leh mawlh mawlh bawk a, a min lo la thlir chhunzawm chhunzawm sak zel turin kan han ngen thar leh lawm lawm cheu ni e, a tun atan chuan bye bye chawi tui vek ti leh phawt mai ang aw ni dangah ah kan inhmu leh fo dawn nia.